thon thu ngai nom tak ngai thlang o kata na khuanu ruat ziak tu dua chen sang niu ngar chip fawang alo her chuaka boruwa ka thiangin chhorthlapui po a eng no nge mai zanria ka nei kham hnu lo ka chuan opi dong hi alo phei to emni karon soma ina alo om lawa ti in tluanga chuan min lo zota ka chan ma chuan alo lut fel chu ani mai e alo la phei ho lo mai ke ni po zanria ka nei kham fel ve chau ani e ka lo ti a zandang ang bokin kalna tu le na tur po se lo chuan kanin zui chuak le a chutia ti mol chung kan kallai chuan kongpui chaklama kan thian pa nui ri war chu kan seta a tluanga chuan khai a donga hi chu aluru aring lu tok hi alen na po hi asiat zel ani hi ati a kan nui ve le ri a ti te han chho chinang miang ati a kan chho ve ta a lu kan han di la puku nga chuan lo lu to u ati chuan kan lut zui ve nga la kan thian pa donga chu ho tu chan in ti chang tak hian khai lo leng ro u alo ti lunga chuta apia dewan ula lo om chu a han mel rula anui vei sung le nga la ama bok chuan pakung lut ma sa chu kan lal dewang chu ti ro a han ti le a kan nui le dara pakung mi khwalin na yelo ka ti chuan pakung a chuan ipithang boi tunu ani hi min ron tloina lo zin ani hi ati a ipithang boi te kha kan khuwa an chua san khan in no panga i hre chiang lo mai thaya an ti zui nu a donga bok chuan pakung o pia te ho no pang hi chuan an shelo to pang alo ti man moa ke chuan shelo ani ang donga i shebi kemni ka han ti chuan kan in rual reng ani ti hretu de vek kan ya wangin kan nui le dara ti chuan engenge mo soin kan ti chho zela kan nula rim po chuan nuam ati ve nge keima ni kha bin nui po asiat lo ma se anui tam ve khop mai chuta donga bok chuan sangte ke chu kariak ngal mai ang o a han ti le a e khai donga ariak don si a ke ni chu kan ho to mai ange ti in trin zai kan rel ta a hon kan tum ta ka chuan donga chu a chuak ma sabera atang le loya ka thian te mani in lama min pension hnu chuan man mo lo takin ka ho ve ta a thaeng loma kholulama an lung aleng ve nge yang tia zai ho chuan lung an ti lenga kan zai ve thin la ya dongan ri thaya piang mai mol manga alo khong thin te kha min ngai tu atira donga kianga omnom zia te abula a ha dam thak thin zia te chu ngai tu neu chungin kan in chu ka thleng ve ta a kar to plamani a donga chuan opi naktu ka sang te a hodona zanin chu tha pha in lengila ati a sang te na leng tu chuan kan in zui le ta tluang te kan som boka chu mi jan chuan rei tak kan menga kan in nel tlang to boka kan hlim hle mai zan alo raya leng lot arte akhuang al tak nu chuan phone number te in pe in kan in mang tha ta hloma cholka raliama sang te nen chuan kan in bezau zawa ma se kei chuan mangai na lam hoi jong reng in ka en ngam lo ani a chan chu apa hian sarkar na athoka anu hi dor lian tak nei ani boka an khosak anwa min an om thei em a ke ni la thingtlanga kut na thok ve mai kha kan ni a ka phu lo ani ka phu hlol lo ma se hun alo rei chho ve zela sangte nen po kanin bezing tiala kanin ngei na vio mai christmas a hlai le to vio mai ni khat chu sangte chuan min lo ko la uop naktu ka in khuwa ka lo chho do na sin ka pu te kha christmas ma in ron tlo lo kila ka ti a ba ka mu che ka chak lu tu ka ngai lu tuk che min lo huak ro aron ti a ka phur vio na in ka phur le loi bok si a ma se chutia ani berin huak tura min du ve miu wang chuan ole ti in kanin mang tha ta a atu kaloni a lai lama chuan sang te chu anau ne karin an lo chawa min mu ve le chuan an dinga uop ivan fel tak ti in min lo chi baya ti te lo lut la kapute ata ina kal photang o ati a ti chuan kara chuangin kan tlan phaya apute ata in kan thlen chuan apute ata chuan an lo lom thiam kher mai a in hak fela uop lo lut lok te ti in arum lama chuan min kawa pukunga chuan valu te khai alo ti thuaya ka valu ta hei t-shirt ka lo hon chea hachin te i hato kem le ti in anui saka anui moi kher mai
kahan hachina kalau tok chi mai le ngala karong du ber le ngei na ber adum alani zui boka sang tei chuan in me lutuk alo ti a bin lo ku ngal vonga kangai lutuk che ti bak eng ma asei lo keipon kangai che lo sang te ma se ente min lo hu ange ti te chuak to ang kati a kanin zui chuak ta ngala e paku hei sang te in kormin lo hona kati a paku nga chuan ana chang te asia chuan avalom om ve a thu simin ma mi hian a soi reng mai chea opia adamem alo leng thinem alo ti fo maya hetia a hon che po hi a om ve tho mai ti in anui de hura pute i tong thei ti in biang sen larin sang te chuan alo chang thuaya akor min hon chu lom view mai la dongan asiat vai chuan engtin tak min tile angmo ti in kalau nui le vara ti chuan in lama kan ho phaya kanau mua mi chu ei relin alo boi lai takani a ngoi rengin room lam chu kapana ka kor thar chu uluk takin kada a ka chuak le a mami kanu hi ka ba mulo ve ka ti chuan thenom te na kaleng hardon ati a chuak lo kani kha ati a kanu hi kum somli panga bor vel ani a ma senat na khit tak anaya wangin pon po chuak pai jen lawa mami hi ana en kol chop mai ani kapa nen lo lama na thokin chung kwa kanin chom ve tok ani kanu in boya kadam lai nge hian mo mel ta hi mu ve ila o tia asoi chang ta hian sang te chu karil ru alo lang vat thina ma se kan din huna in thlau tuk chuan nupuya tan chuan kadon thlengam lawani huna liama December tha kan chuang kai tareng mai sang te nen chuan kanin berenga sang te chuan uop ikianga Christmas man ka chak le mai ma se khuwa huna kanom si lawa ti in angoi tawang wanga ni tiro ti bak soi tur ka shelo achan chu ka mangai ma wangin kai aya thajok pasal nei se ahim jok dona chu wangin alaka hian ka in thupa ka ngei ngam lo ani tuna tak thi chuan khuwa huna omila he ka thin lung hi ka thup zo lo nge angle huna liama Christmas po kan thleng tareng mai Christmas chungin ngei zong nei ve talo chu zai khom le thian hawa ar kan ani le deuh maya abak man dan awang viau mai hanti ve khang langila kan tlei ro lai kha chuan urlok zan te kum hlui thla zan te kha bel hong rek nen kan urlokin kum hlui kan thla thin kha ani a ahun lai na kha chuan a khor thak lo ve thin ngei mai ma se tuna chuan khatiang nun kha kan kalpel ve ta ani ange ti chuan sang te te chung po kan khu a apute te hne na kum thar mang turin an lo chawa heta tang hian mangai na bul kan tana kum aliama in nei hial kan lo puitin ta ani kan in nei atangin kum ni aliam ve ta ma se fa kan na nei thei tat lo mai kan ei janna a har sa si a kapu zon te chuan ai zo lama om thave turin bin song reng bok nen chu ba ka kanu hi thakhat dana dam do in liana in entirji angai bok nen kapa chuan mama nang mani shelo chuan ai zo la chuan om ta ila inu ta ni nen kol anuam ve de wanga thintlang atang chuan dam doi man ba ka kalle hona a sum se na ngai zel sia inu hian min dam pui rei lo mai palang ti te ka hlau deuh mange ati ta ka chuan ai zo la om turin kanin phur thave tange nge a ai zo kanom na po kum chan ve aliam le tareng mai kapuzon hi officer ani a mi za akain thilpo ati thei viau nge ani kan nu po private company a na a mu sak nge ti chuan ni tin kan nu a na kala kanau ma mi chuan kanu le in lam a en kola kapa hi ei job dor te a ngak thung kei ero atu tul thokin kain hlo pon reng thunga atira chuan kan nu chuan uop in hlo angai lo pathian zara hei na kanei ve to a kapa in dor te anei boka kapa hi pui ve mai jok la i ha dam deuh do na sin ati thina ni tu le poimo chuan kapa hi ka pui thin boka ma se in hlona ka mu chuan kan har phal bik thin lo ani huna liam ve zela lai khat chu kan nu chu a hot lai hle maya tinge o ka ti a ka ngai tu khop maya kapu ka phona
kapu sang te alo peng kon mi lem le ka ti chuan alo kal mi alo mai alo la ho lo amo aron ti a o ni danga alo tlai ngai si lo wa ka ngai tu dewa lom le ka ti a ani tak chu kalo ngei ve na nge aron ti a kapu chuan opi innu chu alo thleng tre pang o ka betang thei to a zanin chu kan buai dewa ati ani kha alo ti chuan ka tho huai mai reilo te a alo thleng chun zom ve ngal mai boka alo lu chuan sang te lo thleng to mo vo in churin ai ni lo hot la ya kalo ngei tu man lutuk che alom ka ti a nia kan thian pa ba de ania thil kan ei hawa chu wanga lom le ati a ma se sang te chung de chu eng ma ming sil si lawa kalo ngei tu man viau che lom ka ti le a nia kalo thei ngil palani ati a uopi janin chu cho ka ei chak lo thap mai kam ngal mai o ti in room lam apan ngala kapa chuan a chaw viu ani ang tiro mami choi han siam la kan ei ve ngal mai do nem ni ati chuan mami chuan ole ti in cho chu a siam ngal mol mola kan ruma chuan kalut phaya sang te tinge idam thalawem ni ka ti a ani chuan dam tha ka ei chak ngang lo ani ati a reilo te tal min kil pui vela ka ti le nu chuan ka pai lo ka ti kha ti in min lo vin zui zata kan in nei set sop boka athok zong chuan rim dang anam ti ka se thei ta ka saphat mai ma se cho ei an siama kanu le kapa kanau te khan kan in hau ani chuan an ta na se om dona kanu a se sel lo nen cho ei siam lai ani bok nen ngoi rangin ka chuaka cho chu ka kil ve ta a ngoi rangin cho chu ka ya kapa chuan sang thei chu a chaw hle ani mo ati a o ani karing ti ba kin ka chang lo cho ka ei khama chung te an kham kim ta mo tia chuan kan ruma chuan ka balu te a sang te in thian pa ba day party chu in mang nuam mem ka ti a o nuam ve reng ti in min changa zu in nem ni ka ti chuan zu po ni lo zolai di ania ati a kei chuan sang te eng po ni se tun nuwa chuan ti to lo wang che nula in to lo wa hetiang vel hi chu kan kalsana puitlin lam kan pan a hun to ani ka ti a birthday party a telve ai chuan office a birthday present in pek mai te hi nutlin patling tan chuan amoin as om zo kani ka ti a ole ti in min changa hun aliam ve zela kha minia tang khan kan nu pa in kara enge morio hi a om tran chhauta a ka ti pui hlei thei ta meu lo ka chung te hu la ya min khak te thumak pui mai min sil te a chin ta thlat mai tung khat chu kar lei adu thu asoya ni a tha alom ka ti maya atu ka alo hon nga la e khai iwa ul samve tun kara kan boi puyanga kar to pa chuan kan la chuak man mang chumo kalo ti lain ka ti chuan ma da ya chang khan kalo boi pui to a voina a document le thil dang po kan ti fel nga la ati le maya chu min don ma kha ni lo boi pui to amo ka ti chuan sil se katum thawa ati le ringot maya ole sangte eng po ni se nu pa kan ni a eng kim hi in rona in sil ton masak zet nuwa thil ti hi a tha a chung kwa nu pa in po na in zom he na ani asin tun nuwa chuan chin tam lo a tha hle mai ka ti a ni ka ti palani ati le maya kan nu hi hlo nei jok le sum la lut tam jok ani a hei wang hian sum man le lak lu chung changa te chuan ka thu chu ala lo tiala ti pui a har sa tiala kanin kar chu cheng dun reng si in a hla tial tamai tlai kha chu mi ina rong hnoin ka in hloa tlai lam ka ho chu ina tuma an lo om lo mami kapa ka ti lai chuan kan ruma phone ri ka sia ka valuta kanawin min lo call alo ni hello ka kanu kha azol thuta damdo ina kan kal civil hospital a phone ni pai lowa kan no be thei lo chea aron ti a kei chuan rang takin kanu chu tha em ka ti wata tuna ri chuan ala biak thei lo mami chu ain su thlopa kalau kal hal ti in katlan chuak ngala damdo in ka thlen chuan damdo in kota mami chu alo oma ti chuan kanu omna a chuan min hruaya kanu tang fan ro ka ti a ka be mola doctor ne na chuan kapu kanu hi enge adin mun ti in ka jota
angai to om lowe ati a ka tha chu amuang ngal huai mai sang te chu ka pa ten an lo phone to a ani po chu aron thleng thua ya ei tur alo kenga kapa mami hei ei ro u ati a uop I thlen na rei to em ati chuan a rei vak lo ti in ka changa kanu chu enge an ati ngal sok soka doktorin angai tu om lo ati e ka ti a ti chuan kan vaya damdo ina omreng a thei si lowa keile mami le kanu chu kan hota a kanu chu kapa in na ompuya choi khama te tlai nu de wa de chuan kapa chu ka berenga chanchin ka jot be renga jing lamda mi vela chuan ka phone alo ri ral rala rang takin ka phone chu kala a min lo betu chuan hello pulal ompu ya ini mo ti in min ronjota kei chuan oni e ka ti a ani chuan tun mai kha ni nu chuan min peilo santa ani e aron ti chu ka bing muk mai soi mai tur hei cham taka ka om nu chuan oi lo le ring lo zetin tak tak mo ni lo ani thei lo kanu ti in ka trap ta tlok mai sangte kanu om ta lo ti a lung chetaka kanu ka sil chuan sangte po ron thau ngal watin mo engtin mo iti a ni e kanu chuan min peilo santa ani tun mai khan min lo phona ka ti chuan ni lo kanu ti in sangte po chu atrap ngal homa tiro sangte kapa alo mal lu tuange kal thoi te ang ka ti mek lai chuan kan thoma ma mi po alo har ngal wata ka u enge ni ta kanu kha ka sai jom thei lo ma mi chu atrap ngala man mo takin dam doi in lam chu kan pan ngala kanu mel ka mu chuan ka ngil dupa ka mit tui atla zoya ka pa in boya inu aom talo boyanu tinge hetia iom ron thole ro ifa ten an kau chahi chang ta che tia ka pa tapri chuan ka thin lung achuna kanu eng ma se to lo chu ka thlir renga cha hom ka chak tak zet ma se ka tap thei si lo ka mit tui aluang zoya kanu itel lawin eng tin nge kan omang itel lawin sing nun hi kan ma chon ngam lo wasin ti in ka phun mola ti chuan kanu ruang chu in lama kan phur tha a kanu bula chuan ngoi rangin ka thu a enge ti tur ka selawa engti om tur nge ka hek lo ka kuna kanu ti in ka ku a ka pa in du tak min kalsan su ti in abianga te achala te amaya te afok mola kanu eng ma se to lo maya chuan ka pa mit tui chu afar zoya atu khu alo wara kanu chu phal lo te ma ila kan chel thai si lo chap chungin kan nei chun kanu chu pian lei thuariat noya chuan thole ngai to lo turin kan zalta ani nu tel lawa sing nun ma chon chu kan zir angai si a kapa chu ka ompui deuh chot ri a ma mi chu dor po hong ri lawin kan pa fa in kan in om ho hi ani ringop mai hun aliam zela kanu boral na po thlani aliam ve ta reng mai ma mi chuan kapa chu ador te chu a nga puya keipo arem thokin ka boi ve le viau to mai ma se kanu chu thinlunga athingai lowa tu hriat tham si lo hian aming hi kalam le ngoi thin hun aliama kanu kan thla tanga kum khat vel ani ve ta kanu chuan a hlo chu a chuang chhota viau maya in hlona ka hmu that lo lai tele kapa a in thal that lo chang te hian atong a huang taw viau ta zel mai a hlo nei chu a sei chuak deuh zo reng boka ka ti puin a sot lem lowa kan chung ko boruak chu aru khian arit em tamai chung in khon te po kan nei hlei thei talo boruak chu aru khian arit em a pathian hne na tong train kan chung kwa hi min siam that sakla keima ni theu hi min pola kei kani emo kapa kanau kanu pui po ni se nangin min lua khat rengang che ti in ka cham mol train chungim khom kan nei chang te hian sum le pai te in tha te lir thei te khovela kan om chung chuan kan mamo a kan thokanga kan zong bokang ma se chu chung kwa min tipum khat tu ni sela eng tiklai po in pathian hi trila kan chung kwa le mi mala hian pathian hi lal ber ro se ti hi ka soi tam ber pol ani kan nu pa in kar chuan chiat lam apan tiala ma se kanu pui chu dam chung atan pathian lai mihring ma a thu kalau tiam pui to a then katum ngai lo
ka tong trai na chu eng tika emo chuan a chan na kala hunge yang ti in ka in hui so thin kamang an thin em awangin kan nu hne na pastor hne na te kalila kan nu pa in hlan na nei in tong trai ti rila ka ti a ma se a man lo thu in min chang fo mai mani in ka kala kan chung ko boruak te kanu pui om dan te chu ka soya kalu chunga kut ngatin pastor chu atong traya kan chung ko ta na min lo tong trai sak fo thin turin ka cha boka pastor chuan op khovela kanom chung hian kan chunga thil thleng hi hriat thiam harin pom ahar sa kan ti thin ma se engkem hi pathian thu ani a kan ta na thalo turin engma atingai lo ani chu wangin ama churing la ama na ti vek bayang pathiana in ngat ngamang che ti in min fui dapa huna liam zela ni khat chu kan nu phone alo riral rala sangte I phone ri ania ka ti chuan kanaw ma mi chuan bazar turin a chuak lok alo ti a phone chu kala a hello ka ti chuan o tunge ka biak ron ti a op a ti in ka changa hei hi sangte I phone ani lo am ni aron ti a kei chuan ni a chuak loka enge ni ta ama om lo chuan angai lo mai ti in a off ngala cholkar khat vel aliam ti chuan kan nu chuan vo in chu kar he ka keng lo mai te ang ti in a chuaka anu a chu mini chuan a thian pa nen baikin anin phura an leng kual ti thu ka thian pa ne na tangin ka seta kan nu chu ka zota an len lo thu in min changa hun aliam le shet ti chuan mi soi neu thom ka setan ta karil ru anuam lo viau ma se eng ma thu chiang shelowa lo thindim em mai chu dikin ka se box si lo kan nu te na tho na bul loka hian ka thian pa hi dora athok ve a ani hi aizola kan om nu a ka thian nei ma sak ber le karin ber ani a ama thau hi kan nu chanchin min sil tu po kha ani ane na chuan thian pazual thil za thlak po ani a ma se engamo min ti sakla ka du hle mai kan nu chanchin hi mi soya tangin ngai zong anei ni in ka sia a khongain min en thlak sakla a fin fiana min nei sak theila ka du ani khongain ti in ka thian pa khongai na chu kadil tamol mola ani chuan adu lo kher mai ma se kanor lui ma wangin ole ati thei sha ma kan nu chu arukin ka en thatan ta a ka thian pa chu chanchin ka zo renga arin hlel ve thu te ma se afin fiana anei bik ri lo thu te min sila ni khat chu thian pa hei o ti in dora an chol dun lai thalak te anin phurkual lai thalak te an in kai lai te min lo thona karil ru anakher mai kangoi renga nilo sang te hi ka mangai ani a ani point min mangaya ngai zong anei lawang a thian tu emo ani ang ti in ka in hnema ka thian pa chu ka bia a heng te hi chu thian po an ni ve thei thawa an tho pui ani awangin an leng dun po ani mai thei sin ka ti a ni op ma se video pakhat ka kola ka in ngei tu ana sa khop mai lo thon lo cha hi thazo kin ka sia ani ma se kha ya fin fiana thazo ki du chuan ka lo thonang che ati a ke chuan o lo thon ro ka ti nu rei vak lawa chuan video chu ka dong ta a ka han ena engtin nge ka om ka shelo phone chu chuata ka thawa ka mit tui atla zoya ka thu zoi nok mai ka chunga thil thleng hi enge ni hei hi kamu mang ni se ka vati tak em video a chuan kanu pui mangai in midang a fo apply te 6 month an tum lai vel video alo ni ka vakalanga an na thona atangin ka hnu chuak don em ni ka soi sa don em ni nilo ke hi min mangai ve lo em ni engwang nge ni ang zona avatam em kapa le mami an lo ho a uma ka u ti in min lo kawa ka chang lo kan room kong khar chu ka khar lo wangin kapa chu alo lu ta mama enge ni ta a ngoi rangin phone chu kapa ka pe a kapa chuan enge a om zia ati a kapa video kha ente ti in ka trapa kapa in video a en chuan a check laka kapa zo sang liani kha phone la he kan ina hian lo ho to su se ka ti a kapa chuan mama ni lave lo ho phot sela ama nge biak ka du ani
ati a tin nang point thatakin aril ru zot la atha ang ati a sang te chu kapa in a phone a o kalo ho trep ati a kapa le ma minen chuan ngoi rangin kanin ena soitu reng kan thelo chutia kan thut lai chuan kamit tui alo luang ngia ya ma mi chuan ka u in di pachang sam ro in bum na po ani mai thayasin ti in min lo ko a engtin ma ka chang lo sangte chu alo thlenga kapa chuan sangte helama lo pheite ti in akawa ruma alo luta sangte chuan enge ni ta ati chuan kapa chuan ma manen khan ti dun ula atha in ka ria ti in kapa le ma mi chu an chuaka ngoi rangin kanin din chila soisak ngal kadua ma se chutia ka en reng lai chuan ani hi ka ti hlim zo lo ani anga atu ang le mamu angte ka ti sak thei lo ani anga ti in ka in ngei tua kamit tui chu atla zoya sangte chuan uop enge thil om zia enge ni ta ati a phone ka pe a video kha en ro ka ti a ka o chu a khur na sakher mai a ena akuna angoi renga sangte min mangai loem ni ka ti a ani chuan mangai ati a ani le ka ti lom zo lo chem ni ka ti le a ani chuan ai ti in min chang le rengota ani le engwanga he tiang hi ti nge ini ka ti chuan uop ka ti pal ti in atapa ka chua sana trap chungin alo chuaka uop min ngai dam ro kapa khongain min ngai dam ro atimol mola kapa chuan sangi engpo ni se ma mahi athin rim le ril runate are deuh ma chu ipa te ina lova phei phot la atha ang in then don ti na ani lava kan bo ruak azia om deuh nan kati mai ani ti in kapa chuan a changa kapa chuan sang tei pa chu abia a sang tei chu a hruatir ta a engma ka ngai tua thei lo kha video kha kamit tha alang non on renga ruma chuan cho ei lavin ka om renga kana vin cho min lo pe a ka ei pe lo kapa in kalua akut angata min tong trai saka kamit tui chu atla zoi renga tuna ka chak ber chu kongpuya mu ila ka orol top topin aw vakila let holila ka thuam hno ta hi pot therila chu ka chak ber ani kapa chuan mama idu chuan trapro apoi reng lo ma se inu puyero chuan a se tur ani lo itel lawa om theile nang aya midang thlang tu hian ama awanga ina hi a hmu in a se tur ani lo mipa ini kha ati a pathian laka ka vui ve ta lalpa hai hiam ni kata na iruat chu kanu min lak saka kanu pui dam rengin min chu saka enga tinge kanun na hilak ve meilo min chang ro ti in ka trap ta zoya zantam aliam ta engma ka ti theilo cho ka i hek lo ka zan mu chu ka mu hil ngai lo zan atlai tiala ka thin lung rum ri ero aring tial si ka kianga mu thin ka mangai le ka ro hlu ka eng kim kha midang tan avul si amo kanu i hne na min suai ve ro he khovel hi katana se om lutuk kanu katan thok lak tak ngial po ahar ani zandang ang bokin mitui ne na hun bi chiar chungin khofing chu alo chapta a khuwa avar le tareng mai pona ka chuaka engkim hi angwi zawa engkim hi katan melma achang ta si katan chun le zanin omzia anei lawa chun arei ka ti le zan arei si sang te chu mu ka chak ngoya kanga in ku avong ka chak tak zet ma se ahmel mu chu kangam si lo achan chu ahmel ka mu khan ka mangai na le ka thak lal ne ta ain thindim na le nat na chuan min hne jok don si uire an ngai dam thin te chu ka dem lawa ngai dam thei ni se ani kha ka tanga bain ku avong ila lungchim takin fop ngoi ila ka wachak tak em ma se chu he ka mi pat na hian a thei si lo tlai khat chu ka tai chuak mai maya zor na chu ka panta har phim chuan ka khovel hi ma chon turin chakna ka nei lo ani ber mai zu chu ka in mola ka mit tui atla a du to ka in hnu chuan ho turin ka chuaka mi nu pa te in ngai zong lim taka kal dun te chuan min vel tap le thin
zu po in kanat na chu min lak sak thei lo ani bere chutia ka kallai chuan zurui ve tho kong sira an lo thu a sang tei chanchin an lo soya mi pakhat chuan kan hna thona a in anga a khal asin ama hian a zir bok nge ni kan pu va pa nen hian an in zui chot maya zan han tum toy puya tan ka it ngang mai kan pu va pa la hian aduna apiang a hruai si a ati a kathin a khei jak mai ni ani kha ka hmangai ani miau ani eng din huna po ding se eng tin po om se ka hmangai le ka du ber kha ani miau ani kapan hnaya sang tei in ti eng ni zo sang liani mo engwanga a chanchin kha soi nge in ni kati chuan an ni chuan tu po soi ila kan thu thu ani an ti a kei chuan ani kha kata ani asin income chete unan mang to su ani kha ka hmangai ani asin tinge in sel pakhat chu alo dinga ibial nu hian adu ve lo che ani lo mo nge event ne lo zo ti in anui hok khoka ka kut ka homa a mai chu ari no ngal chor mai ka to zui ngala chuta min sual rona manru an chu ti ka ria in sa sengemo dam ko chuak tura tan chiate mo katum lo kamal pui ari chora kaban ari ropa kalu chu a hi ngal chuai chuaya kamit athim zui ta ka har chuale meu chuan damdo in khuma kalo mu a kabula chuan kanau ma mi chu mit tuinen alo trap fep fepa tho mai ka han tuma ka kut chu ka mang thei ta lo ka kelam te chu alo na viau mai doctor chuan muha dam turin min lo silvata engtin nge ka om ka ti chuan doctor chuan ilu a thlera iban ru atliaka imal puya an vitchea tha chian tum lo ani hmel imal puya an vi dei dana ikong chung lam chu ni se apoyingo tang ati zui boka abulana raslo ding ve reng chuan ilo har to ani mo inaw kha na ngai tu alutuk chia min ti ta a kei chuan engtin ma ka chang lo ka ngai tu na tang chuan sang tei chu athi thei lowa engma thil dang ka ngai tu thei lo ani ma mi chuan ka u enge motal ei ro o min ti a ka pa po chuan ni mama mami nen khan ei ro u kha mami po engma nimin atangin ala ei lo reng reng ania ati a ka pa chu dam doi lei turin a chuak ngala mami chu ka va ena a chau melin a mai te chu a sen veka mami mel ka mu chuan ti hian ka ngei tu ta a keima chia ka in ngei tu a ka pa le mami hi ka lo ngei tu tel lo ani eng po ni se mami tan le ka pa tan thei top chua malampan ka ngai ani ti in ril ru ka siam mol mola mami min lo thut tir te a ka ti a mami chuan min ku a min thut tir thei lo a han tum le a chuti po chuan a thei chuang lo chuta nurse pakhat chuan alo pui vata ei tur engemo kapa chuan alo khaya mami nen chuan kan eya kapa chuan ilo thu thai ani mo min ti a ka chan ma chuan mami chuan teu lo mai theile theilowin nurse moi te nen khan kan kai thawalom ati a kapa chuan ani tak chuwa idam le vat mayang chole thil dang te hi ei tum sam sam la ati a mami chuan ni alo ti ve boka athu sim simin moi te heta alo thok hlawa ati zialutuk hei ati nau nawa mami heta mel siat in ayem ni kati a ni chin lo kami nurse kha kan dor pia loka an om ve a engemo nep noi alo lei thina achang chuan a thokhomuanga kan ti ti dun thina ati a ka ngai tuana chuan sang pei bok alo lang le a tuna hian enge ati ang le ama awanga kanat na zauzai te hi angai tu ve in a se ve angem le nge abial pa bula hlim takina omzo zona avatam te lul em zan alo ni a atu khuwa var ka ngak lela khuwa alo vara zan alo then le hun ka ngak len le a chutiang reng reng chuan ka hun ka manga ka taksa natna in ka thin lung na hi ka tur thei thlot lo ani ka chaw ngoi ngoya ma se ka farnu ma mi le ka pa hmuwa chuan hlim mel put sam sam ka tum thin tlai khat chu ka pa ma mi hi vo in hi damdoi ina
min lo kan ve don lo em ni ka ti a ka pa chuan dora a boy ve deuh ani mai thei tlai lama ka lo kalang ati khamo ati a kapa doctor hne na chuadil mai ila hei kar khat kan om to a keipo ka tha alom ka ti a kapa chuan o naktu hi kan chu hun tur ani e vo in khan doctor in soya ati a ka tho huaya dam do in chu ka hne hlua ma se kan ina hon po chu ka hre tho si kan honga nga sang te nen kan khuma khan kamudu lo ani kan ina asul nu te kha mu ka du lo ma se khonge ka kal chuang ang ni atu ka chuan dam do ina tang chuan ka pa nen kan honga ma mi chuan kan in ati fel thu ka pa chuan min sila in kan thlen chuan kan in ku alu ta ma mi chuan hei voin chu moi te a duty lo ni ani a min puya a lo ti sau sawa then om pa an lo ruaya kan room te an lo siam dang lama ka hu phur aina nuam phian mai ni khat chu ka pa nen kan oma engemaw soya kan ti lai chuan mami le a thian nu moi te chu an lo lu ta mami chu kabula a lo dinga ka u happy birthday ti in cake a hnung lama thu ruk chu a lo phora ka phuzok mai o ka birthday kan lo thleng reng to ani mo ka lome ka naute ka ti a ka naw chu ka en renga ka mit tui chu ka van dang zo lo te lul em mami hi ka vatuk lo tak em o kanu in min boral san hnuwa thei to pin kapa a en kola tuna keima awangin voi tam atapa ka hlim thei na athil ti zong te ka ngei tua mami chuan ka u tinge ingoi vungvunga ke ki zeiro le ati a mami lo hnai te ka ti a ka kwa vongvonga ka lome ka naute ka ti a kek chu ka zaya kapa kabara mami de thian dun chu kabar le a mami chuan min bara ka hmaya alo ta moi te chuan hei ka du lo ati rual chuan a hmai chu awar taluai mai le thani vel nu a kan nui le ma sak na ber ani hial o me moi te chuan u o pia kha ti in anui deuh iara kan ina moi te chuan cho ai ve ngala kabula chuan a thua voin tlai chu ikhua a har sia tu emo tuk don lo ma ila ikianga chokil ve hi ka chak tlat mai ati a min han mel zawa anui vei suka mami chuan cho te kha barla tha ang ti in alo nui deuh tat boka han soi mei tur chu ka hrelowa kalo nui ve ringota chuta ani chuan chung puinu kan mamon asang sia iom ngal mai ani ang chu ka han ti ve roka kan nui ho dara zan alo ni a ma ni chawa han mutta ka chuan muthil a harin sang tei bok chuan ngei tuana alu alo thei si lo o khuanu hian tinge heng thil zong hi katana ruat bi kang le ti in ka ngei tu vungvunga mangai na hi katan an chia ani a bei sei na hi katan beidon na mai ani thin si malampan katum sam thina ma se kahma a chuan engin nge min muak ka se si lo hunaliam ve zela ni khat chu mami le moi te chu enge mosoin an ti molmola an bula chuan ngoi rangin tv ka ena ka thu ve mai maya moi te chuan uop ka soi o mani em ti phei chu ka hrelowa hetianga indom kuna tom reng hi itan a thalawani malampan la inti pachang la mei chia te khachu tam tak an omalom chu tiang bokin mi pa po ka soi tum tak chu eng tiknia emo chuan pathianin ita tur le dam chhunga I kopui tur ala pe em ang che sang te kha ita tur ani lo ti hi pom thiam tumla imit tui kha suhulla inti pachang ro o alo ti kau kawa chu tiang chuan alo soi chu karin lo em awangin ka ham hai dewa chan mai ngei na po ka hre mai lo mami chuan ni ka umoi nen hian I chanchin hi kan soi thina usang te wanga kut I tuarte kholaya mi in an chhar chia damdo ina an da thu che kan hriat te khan kan mang an zia kha o ka u damdo ina biak thei lawa yom lai te khan kan lo thlen ma zong kha chu moi te hian alo ompui char che asin nang la in I hrider si lo ati nawa
moite ani tak chu a nang chu om lo la tu na hian kanau du tak bula hian om ve tur po ka om lo nge yang kalom hle mai ka han ti tlai kho nu le a moite chuan a hau mai khatiang te chu kan hna ani hrim hrim alom ma se ma mi u ini ti ka hriat khan in nu pachan chin kha kalo hriat awangin ka khongai lutuk chia I har chuak to lo mayang ti chu ka hlau ve reng engmah hre si lo khan I mit tui alo luang nge thina ti in a thu soi chu a top sana mami chuan ka u I tor zia ka hmu hian mo usang tei kha ka hongoi ngoi thin ati le a khuanu hian mangai na hi katan aduang ve lo ani ange mangai na hi katan chuan an chi ang mai ani hi ti in ka changa moite chuan karil ru a athar le ang ti hrethiam takin thudanga apakai ta zoka ti chuan dora kapa hruai nipa fomin moite chu ka thla ho a nang le mami bula ka om hi chuan tha in timuangin kho harpo ka hrelo ani hi ka ti a kanau te thian dun hian ka kho har min hnem thin bok atin ni engemaw soin moite te in chu kan thleng ta reng maya ti chuan in mang tha in kan dor te a chuan kalut ve ta a kapa in khar don to em ka ti chuan katum deuh to mai ron hruai pa chin kalo tai chuak ve mai mai ani ka ti a kan hong to mai don em ni ka ti chuan kapa chuan ole ati a kanin zui chuak ta a kan kal lai chu kading chota kama a sang te lo ding reng chu ka ena ku avong vong chu ka wachak tak em a mel thatak te a mui phir tu om tak te a om bor a kong le amal a clear thleng chuan ka en ning theilo alo hoya min lo hu ve mai boka min en renga a hnuwa a kuna chuta kapa in tiro boya kalte ang atiri chuan min ti har zok mai sang te kan kalpel lai po chuan alakun renga ka kalsan phal lo ani kan liam san don chuan a mel ni lo ama hrim hrim kha ni a engkim a thu hno thleng khan ka ngai ngoi ani ka en chim lo ka hmangai kha hoilet lo chuan ka liam san thei lo ani ka mit tui atla a ka ba hoileta ka thil hmu chuan min vatina tak em ni ka hmangai min uire saktu nge mei khan ka hmangai chu abana kain akalpui ani chu engwangin nge ka ba hoilet kher le o katlan phayanga an pahnih khan ka wa ching hrep mei don em ni ka hmu rual khan ka zoi veka ka chaw ngoi ani ber mai kholaye tilo chuan ka mit tui chu aluang zoya ka pa chuan boya ti te hote ang ati a ka pa chu ka zuya in kan thlenga mami chuan in lo thleng to ani mo ka pa vo in lam te in sal tha em alo ti zunga ka pa chuan tha ani mai ati a ngoi rangin karuma kalut ngala ahnu dewa chuan mami chuan ka cho aila ati a ka ai lo mayange ti katum zeta ma se ka pa le mami chuan cho an ai tui donin ka resi lowa ka thau chuaka cho chu ka han kil ve a ka ai chak thot lo ka han bar ngial po in kalem thei thot lo ani ber mai sang tei te kha ka mit kha atang khan ka pai bo thei lo ani ka du to ke ti in ka thau ta ringota mami chuan iwa itlem em ve ati a nia chuna cho ka bara ka ti ta ringota cho anei kham chuan ka pa chuan mama lo pheite min ti a ka va phaya mama khopui liana om mai ila sangte nen hian in ton changte in mu changte in la nei fo dona I in ti pachan anga yani a phat san chia iril ru hi I thak ve a hun to ani nupui dang nei thuaila I kho har le ril runa po hi azia mayang ati a ole kapa kati a ma se sangte ka hu hian ka in thunun zo lo palani kati a zana chuan moite chuan mami chu thala in khom ve tur chuan alo soma mami chuan ka u tiro kalvero ati a ka pai lo viau maya moite po chuan min som ngor hle mai ma se ril ruti thoven nan tal ti in phur lo tak chuan ka kalve ta a chu mi zana chuan kan branch leader in thu asoya atu soi chuan min hne kher mai katan liawa soi ni in ka ria
unau te u he khovela hian keima ni a kan nei emo kan ti te kan ta emo kan ti te hi engma kan ta ani lova mi tam takin an ro sum te an in thapui pui te hi an ta ve reng emo an ti a ma se eng tiknia emo chuan lak sak a an om hun ala thleng chu mi huna chuan an tuar thiam lowanga pathian chunga an vuyanga pathian an demang unau te u lalpa laka vui tur kan ni lowe damna min pe a kan kutte kan kete min zuwa saka mu thei nan mit min pe a nangma thu in eng ma kha inei theilo lalpa pek che ani asin ane na tangin thil tha kan mu a thil tha lo po kan mu lawang em ni lalpan ape a lalpan ala le ta ti in asoi dap dapa thu soi tu chuan ti hian asoi zela asoya piang chu keima nun le kani na ani in ka hre zaut veka ni e sang tei kha kata emo kalau ti thina ma se kata alo ni lo reng reng pathianin kata na thalo turin engma ati don lo ani ti te chu ka mu fi wara in khom kan banga kan ho konga chuan ka hlok pui thu te ka han soi chuan ma mi le moi te chu an lom hle maya chu mi zana tang chuan pathian ka awa ama rin chana malam pan ka zir ve ta huna liam zela sang te nen chuan kan in thin na po kum sul avei don tareng mai moi te chu kata na tha in a fel ema kanau ma mi nen anin kom ngai boka ma mi chuan ka u moi te hian I chan chin soi hi nuam ati thin lutuka aril ru ilama ape viau ni in ka ria nang la hian naw enin ien tat si a fel si a ka u atan ka ot khop mai ti in min fiam fo maya voi khat chu kapa in moi te chan chin chu min soi pui ve ta a kapa voi khat ka ti sual to a ti sual non le ka du to lo ka ti a keiman hlo kala nei ve lawa me che hlo nei hi nupuya tan ka du to lo ani sumdong ho sa te kani ngot lo chuan ka ti a ma mi chuan ka u me che te hi ani nang vek hlei nem ati a mami ngai zong na ya nupui nei le po hi ka ngai tu angam lo ka hlawani mangai na hi katan an chia ni hialin ka ria ka ti a ka soi that du lo ta ka chuan ti ti danga kan kal ta a ni khat chu khopui chunga chuan ka tei chuak ve a moi te chu nurse thuama in thuamin ka hmu a kawa kal hna ya in bang don to em ka ti a o min lo ngak la ati a damdo in ko ta chuan ka lo ngak ta a minute som ni nu vela lo chuaka anui varvara opi rei miti em nui sang chung chuan a ron ti a kei chuan ti lo ve in boy om sia ka lo ti thuaya irila tramem kanin no puar don em ni ka ti a ti chuan millennium center opposite chia vai dora chuan kan lut ta a thil kan ei lai chuan enge mo hi kan soya uop alapa boka bazara kalokila ihman mo em moi te chuan ati a kei chuan o mane ti in ka chang thuaya kan thil ei te kan zo nu chuan bazar tur chuan kan in zui chuak ta a moi te chuan kabana alo vuana kan taksa in serial chuan kan kala akut no le nem thap mai chuan ka kut chu a hom lum thar thara dora de chuan kan lut kwal zela uop thuam hno pakhat min leila engemaw ka lei ve ang che idu em kan in thian thatna atan le nakin thlenga kan in hriat reng nan ati ta rewa kawa ena kanui haka in thla sung ti hriat tak hian tinge idu lo em ni ati a ni lo kia thil leite I hak du phot te chuan ka ti a tinge ani min nuya ati a o thil lei min ngen ma saber tu ini a kalom lutuka tin tinge keima zo khan ana chang ka hriat lo le o ti in ka in ngei tua kalom lutuka chu wang mole ka ti a ani na taka chuan ama kha kalom reuh lutuk kha kanui alo zatlat pek kha ani ma zo ke adu zong le a in me tu te chu kan en kual ngal zunga uop hei hin nal iti zong ani em ka in me angem ti in min ron zela atopa chuan moi te kor tur chu kan thlang zo theita ka kor tur kan zung vele a sang te nen kan in ngei zon tan tir te a t-shirt bin lei sak kha ka hre chuak zok mai nge a ma se ani kha ngei tu a hun lo ti ria in thuam hno chu kan thlang dun mola
uopi hei hi hachinte ati a ka han ha a oi in me lutuk I du zong ani em ati a kei chuan in me min ti te chuan ka du zong ti na ani chu ka ti a anui azangang mai ti chuan zoi muangin kanin zui chuaka kan hota a hokonga chuan kong sira ice cream anzor chu avalaya khale ti in pakhat min pe a lak ka han tuma ala leta ika ang ro ati a ka han ang dona kan bul vela mi de chuan min endu riawin ka ria ka han hoi kual phota chuta min za puyan ni mo ti in ameng nura a han tum dera kha ti in min pe a akal nal nal mai a om dan chu kalom zong tak ani kanuya kawa uma kanaute sa pui love nang le ma mi te chu kanei chun in ni a khoya ma ka za pui ngai lawang cheu kati a mi in ibial nu a min ngai I hlawani kha ati a zaklai in thlasun mel lek lek chuan min lo mela ole ani chuan adu apiang in lo ngai ro se ti in abana ka kaya ka kalpuya ti chuan taxi kan la a moi te chu ka watha a ina ka ho nu chuan mami chuan ka u voin tlai chu email awahlim ve mu tha I mu em ni o alo ti wata a moi te nen kanin mu a thil lei saka min nge na kalom khop mai ani poin hei hi min lei saka ti in moi te kormin lei sak chu ka phora ava moi em ka u moi te hi na soi reng thin chea a khongai thin na tuk che asin ati a mami moi te hi chu afela keni ang tan chuan kan phu lo ani tin ka soi to ang khan mani in tawdel phothi ka du ani mu sit ni reng hi ka khamin ka hne to a nang le ka pa tan hian thei top chua hi ka du ber ani ri e ka ti a huna liam ve zela moi te nen po kan nin nel chhota viau mai ma se ngei zong angin ka en ngai lo hrim hrim abula hi anuamin a fel em a min ti hlimin ka ngeina ti ero ka hria ni khat chu moi te chuan voin chu ka duty lo ni ani a mami te nen khoyai mo leng ko lang u ati a ka man lo thu in ka changa a chan chu ka thian pa in na min zon saka kar top lama interview ka nei dona chu wangin kan pu te nen hian kan in re tha a an ina valeng ila in mel siat masa ula kadu ani ati wangani ma se kati ture ro ka sei chuang lawa ti chuan moi te le mami chu ka chua santa a ka thian pa te ta in lampan chuan ka chuak zui ve ta ngala an in ka thlenga zoi muangin a in siama opi scooty hi dala ka bike hian in phur mai ila ati a bike chuan kan in phur ta zoka kan va thlen chuan doorbell a han meta anom puinu in kongka min lo hon saka an pa ber chu alo om lowa an fanu le anom puinu le nu ber an lo oma te chuan numeri khonge pujeria hi ati ngal thuaya ani hi jong office chol ni po hian in a om man meu lo ani e lo thu ro u pi meri chuan ati a pi meri bok chuan kha I thian pa chu tu nge ni ati chuan te chuan ama hi ani ka soi kha lal om puya ani hi ati a o ani tak chu khoimo lo in chi bei sim sim te ang ti in min lo chi baya atong do income anuam hle maya ka chanchin te hne na tanga alo hriat thu te na kamomo thu te tian a soi thin thu te a soya reitok fang kan ti hnu chuan trin zai kan rel ve ta kan ho lam chu za kot lama tangin kan tlan chawa bazar pui lama kan tlan tlang tur chi chu MC chhauna lama tanga motor lo tlan chuan mei che pakhat thi asubur maya bike chu arem le rem lo po ngei tu lavin kong sir dewa chuan kan ti ding wata asutu la chu atlan tlang dai zui le na la motor dang lo tlan te chu ti din tumin kaban kaphara katlan phei wata chunu beka tang chuan thisen alo luang ngia ya kapom no la civil hospital kan hnai hlau nen motor a phur po ka ngak thei lo a chan chu traffic a jam na sa thei si a damdo in lampanin katlan pui ngala midang ho chuan min endu hle mai damdo in kot ka thlen chuan khoilama lu pui tur nge ti po ka hre chuang lo min pui te u ti in ka aw chula
pawna lo awm te chuan doctor te leh nurse te leh staff te an hrilh nge ni an lo chhuak sap sap hlawma inchhung lamah chuan an luhpui ta nghal a pawna lo nghak ri turin min ti a hnu deuhah chuan min ko lut a din hmun ka zawt vata a ngei tu awm lo mahse a lu hi a sawn ata wangin ala har chiah lova a har vat mai ang tiin doctor chuan a sawi a chutah ka han hawi kuala nurse thuam nen mawi te chu alo ding reng mai min lo en renga ka hmu chu mak ka ti hle mai nge ka duty dawn lo ati si a ka ti ril ru a min en dana chuan mak ati hmel hle mai ka awma te ka bana te sen a kai deuh nuai a chutah doctor chuan damlo hi inupui em ni min ti a ai ni lowe ka ti a I thian nu mo ni lowe kulai deuhah khuan motorin a su a kan lo awm rem changa ka lo kalpui ani ka ti a I hriat zawng ani em tunge a chhung te doctor chuan min han ti le a doctor chan ka tum lai tak chuan mawi te chu ka va ena a hmai a lo sen veka a mit tui a lo tling kiau mai ti nge le doctor chan dan tur pawh chu min ti ham hai zo vek mai kapu ka hrelo ti in doctor chu ka changa doctor bok chuan ama hriat theina tur engemaw I nei mialem a han ti a kei chuan lok o bag kha ka ti a bag chu ka han ngei tu a kalo keng tel lo chu alo ni chuta te chu alo thlenga chu hmeichhe dam lo bag chu alo kenga a sutu kha ka zui a lawm mole ni khua lo lutuk mai enge an a tha em te chuan alo ti ve thuai boka a ngei tu awm lo thu ka hril vata ti chuan bag chu kan cheka chuta te chuan hei a mobile a ti a phone chu alo lok lo hlo phone number kan hmet chhuaka number a save zina chuan kapa tia a save chu kan call ta reilo te anu le pa te chuan lo thlenga chanchin te kanin hrila a awmna te chu kanin hril pa boka ti chuan engemaw tul a awm takin ti in ka number ka hnu chia kan hawsan ta chutia kan haw tur chuan mawi te chu ka hmu le a tinge ka chawl dawn I ti si a ka ti a ka va bia a ani chuan nia ka thian nu kha ro kholna lian tak anei awangin doctor te hrilin a ai ka lo duty a ti a mawi te chuan len chhuak kha I hman lo viau khan I sawi si a keini bula len chu I hman lo a midang nen chuan I hman ani hmel ti in a hmel a tum deuh hmaka ama bok chuan I thian nu em ni ni china mi kha a ti ngal zat boka kei chuan ni love thil dang ka soi hma chuan mawi te chu an lo kawa ani phot ti in kanin kalsan ta a ti chuan zanri ai kham chuan TV enin ka thu mai maya chuta ka phone alo ri a hello opia ini mo oni hei hlutei nu kania voina damdoi ina I kalpui te kha kan ni ani mo enge in an in tha em kan tha hei kan fanu nun na I lo chan saka lom thu po kan in hril man lawa I chunga kan lom tak zet ani kapi a haulutuk kan lo om rem chang hlawa awan nei thlak hlaw ani kha ka ti a chunu bok chuan khongain kun rem chang nei chuan min lo tlo sok manang em kan in lama ati a thayang khoya nge ka ti a Chan Mary Baptist Book Room kota kalo om don nia I lo kal dona I lo soyanga I man hun na ani mai a man mo thlak zok lem lo aron ti a le kapi ti in phone chu kada a enge niang dam lo bung ruwa te kha kim lo a omamini don le naktu ka dam do ina kavakal mai don em niang ma se kan in lama ati sia engpo ni se poi pang chu a om em lawang chu mo ti in ngei thavak lawin ka oma muta hun chuan muchungin phone chu ka khoi mai maya message alo thlenga ka han ena mawi te message alo ni a UOP voina ka dan le kati dana chekhan kati pal engwang nge ka hrelo khatia meichia pomchunga I lo kala ngei sak taka I om khan karil ru hi alo na ve ringota len puya kan som chea I man lawa ani nen khan in lenge mo kati a
doktor hena doktor atha enge adin muntia izo non tut lai te khan kei hian liam tuar ve ila ani hi amang ang ve angem min ngei sak ve angem le ti in kalo in zota ni engwang nge ka shelo tinge midang ingei sakin kalo nadri ngot tinge khatia kalo thinrim khum ngot che ka shelo wani uop kati pal o moi te message ka chiar zo chuan ni don take khatia damdoi ina kanvalu khan makti tak khan min ena kabia khan min vin deuh hleka a thinrim hmel hle bokti ka hre chuaka ni moi te khan min bia khan min vin lam lek leka a hmel a hlim lo hmel viau reng ani moi te chu ti hian ka reply ta a moi te engma in thiam lo na tur a om lo ania ka chunga ilung oi lo ani po in a om lutu ka lom ma minen khan len pui du lo riak a cheu min ngai om si a apoi reng lo eng tika emo i hun ola kan leng chua khodon nia kati a moi te hi jong a hmel a tha a anung chang a moin ami zia anu hnap maya mi patan chuan soisel na tur hi awang ve viau win ka ria ma se kata ne ro chuan meiche pakhat kha ani ve tlat mai a hmel a tha in a fel em a min ti hlim thin em tu ani thil dang a om la ve om lo se a tha jok a voi ni nan ti sual katum to lo ani cholkar tam aliam ve le ta ni khat chu ka phone a lo ri a pulal om pu ye ini ti ro non ti a oni ka han ti chuan hluteinu kania nemin lama damdo ina tangin kan chuaka kan dam tha viau to vo in lam te hi I boi viau lo chuan I lo leng manang em le aron ti a boi la ve kalau kalange ti in phone chu kada ta a ti chuan leng turin ka in siama enge niang le thil kim lo le bo om se chuan phone a po a in zo thei tho si a ti in ka in ngei to a ti chuan ka scooty chuan ka in khal chuak ve ta a soi ang chuan baptist book room ko ta chuan min lo nga ka vakal hnaya kapi hlutei nui ni em kamati ani chuan oni om pui ni em ati kei po chuan oni kati kan nuya kan in chibaya anin lam kan pandun taral rala chutia kan kal thak lai chuan englowania ma tei khan email mu chia inhena lom thu soi adua hlutei kha a thian te chuan hlute an ti ke ni hian ma te ti in kan ko thin ama hi alo chuak thei si lawa za po don lovin nangma kan lo ko tok mai che ani ati ti chuan hlutei te in chu kan thleng ta aruma min lut lang pui ngala kan valut chu hlutei chu khuma alo mu apa chuan alo thut puya lo lu ro ti in thutna min lo ko mu wata arum chu anuamin azau thakher mai aruma chuan air condition a om ti ka hrengal mai adam song thei hial ani hlutei khum chu automatic in alo income kang theia hlutei chu thu on deuh tho hian alo oma a khum te chu tha ka tingang mai chuta hlutei chuan nangma hi mo opi an ti chu ati ke chuan oni ka ti hnu chuan ilaka hian bat kanga hle mai nang om lo la chuan tu na hian kanu le pa bula om tur ka om to don si lo ain su deuh fei a mai a sen trana a hmel tha hle mai nge a hawlu tu ke om lo ma ila mi an tama an chan man em ang che ka thil ti ve kha jong a bei tham mai ka ti hlutei chuan keima nge in mai chana lom thu sil che ka dua za po don lavin kan ko tok mai chia min riat thiam ka bei sei ati te reng mai kei ka man thawa lom hei ka ti chuta apa chuan oma kan chunga ithil ti hi kan tan chuan alom om zia hi se thiam lo so khialang englowania keni nu pa hian fa pahni kan naya mami u hian mi papakhat a oma nikum masa lok khan motor accident awangin a borala ti in angoi deuh deta soizom la in khatia mami che sual thu kan riat khan kan hlau thong lutuka ma se nangin anun na min chan him saka kan lom tak zet ani ati ke chuan kapu mishing nun na chunga thu nei tu chu pathian ani
lu te nun na chan tu ju ke ni lavin pathian ani jok chu wangin pathian hne na lom thu chu soi jok ro ka ti a apa chuan adik khop mai ani le thu dang soita ila eng na nge i tho thin le ti in min zota ke chuan rem rem ani deuh ber mai ka ti a motor le two wheeler lam te hi isiam payangem ati a kapu peite reng mai ma se ka thiam lawa ka ti a apa bok chuan lungai su pathian zara tuna hian motor le two wheeler dor a mingin kan nei ve a tin asiam that lam kan khoi ngal boka i du chuan kan hne na iziranga izir chung chu daily in i thokanga izir zowa kan hne na i thok ngalanga thahlo lam chu soi thatatan khek ri ta ila ipom thei angem le min ti a kalom hle mai kapu hetiang te chu mancho in anjir thina nia du te reng mai asiam kazir te chuan hlo angai hlei nem ka ti a boya ka soi ang chuan min pom sak mai la i hne na lom thu kan soi na i ngai don nia ati a nak tu ka irem chang lo ani po in atuk le lama tangin i lo kal tran don nia ti in min thla ta a chutia rin lo deuh maya na mu mal jok tho tur ka nei tur chu mak ka ti in kalom kher mai phur takin in lam ka pan nga la in ka thlenga mami alo oma mami khonge kapa dora ala omem ni ka ti chuan mami chuan alo la hori lawa tinge alo ti a mami man deuh loka motorin hmeichhia asut damdo ina ka kalpui thu ka soi kha ila ria em ka ti chuan alo ti thuaya khami te khan voin chuleng turin min soma kavalenga ti chuan khanu motorin asut thu kha a hming chu hlu teiania ti chuan apa in lom thu soinan hei hi min pom sak theila kalom hle ang ati a chu chumo an hne na mechanic lam kazir do na chu po hlo nein mole ti chuan ka thiam huna an hne na ka thok chhun zom don zui chu tiang chuan apa in min soma an manin motor le two wheeler te an zuarin a chhia po an siam hal thina ni ome ti thu mami ka hril chuan mami po alom hle mai ka pathian hi a tha ani ka kan ta na khuanu ruat hi mihring hian kan re thiam lo thina ma se kan ta na thatur vekin ani kan chunga a thlen thin ni pathian lama kan tan phot chuan pathian hi kan lama atang reng thin ani ati no nawa mami hi chu kan naw ni ma se apui tlin zia te angai tu ana le aril ruput mangthleng hian ka phak lo hle mai ka ti ril ru a kapa alo ho a ka han sil ve chuan alom ve hle mai mami chuan ka tu na chuan thatak i nei to do na nupui nei thoi ro alo ti le a ni hetia ma nia kopui nei lawa han om le ta ka chuan chung kwa le keima ngei po hi ka kim lowin ka in sia sang tei ka ngei tua chua piangin ka thin lung hi an ngoi ngoya kalangai ngoi thin ama ka mu chang te hian ka mit tui atla a kalau thlir le vong thin a chan chu ka hmangai wang ani tun thleng hian ka thei ngil thei ngai lo ma se malampan angai ti ria in ka khovel thim cha takhi paltlang tumin malampan ka zir me kani ti chuan mami alama maya ti in kanui tamai maya hun aliam ve zela ka na po chu ka thok tan ve ta ka phur boka ma po ka son ve viau to mai Sunday alo ni a Sunday chon in khom ba na chuan moi tei nen mami nen chuan kan leng hawa moi tei chuan uop lo i nei to boka thil lei ka ngen reng do na nia ati a i uang ani chu nang thlo nei le ke ni khata cheng zali vel lek hlo te chu khan in khai khin chi po ani lawe kati a ma se ke ni ang thil lei sak te i du te chuan te reng mai ka lei ze langa kan lei ze langa ani mai lom kati a moi tei bok chuan min lo mel thip nge mai chuta i thian nu chu adam thato viau ang a ni tin an dora thokin iwa kananga damdoi tha le ei turte i ken sak thei om si a alo ti khawa moi te nia adam thato viau mai an hne na ka tho nu hian
voi ni chi ama nen phei hi chuan kan la in mu nge a chan chu kan hna a hian kan buai ve matin ni kati a hemi tum hian kan leng ho ti lema kong dunga kan in zui ani deuh ber mai a chan chu khoya emo mun nuam dewa te han kal do ni la chahuin khom ban ani to a kapa in valeng ro u tima se tlai lam ei rong bol tura handin vek mai chu ma mi hian adu lo wani hei wang hian bo ruak zang khai jok khim turin kan chuak ani deuh ma joke tlai lam ani to wangin kan ho pheita kan in kan thlen chuan ma mi a honga ke in moi te chu ka vatha a moi te chuan ka bana alo huana min lo hieng deuh riala eng mo soin kan ti le a kan nui le hak thin chuta moi te chuan uop mami hian pasala nei huna ipa nen ningo chuanin om thei don lova iril ru a mangai na te hian mun changsela mangai na hi itan beidon na le tra na thlen tu che lo ni to ma se malam ipan na konga hian inuna tel tur alani reng thau ania o ti in asoya pathian in ni pale meichia hi in kop turin min siama mani in i om reng thei don lo ani ti hi siala kadu ani ati a ni engte ka emo chuan chu hun chu ala thleng ma na ma se mangai na hian min tina ema mangai na hi katan mel ma ang mai ani asin kanat chia hi i se thiam phak lawang kati a ani ngot mai ma se mi pa ini kha theihil ngai su mei chi ang maya malampan theilawa I indom kun ring chuan adik don lavania uop pui theina che kanei chuan itan ka om rengang ati a kalome moite kati a nang hi om lo la tun din huni ka thleng pa hau lawang katile a ti chuan moite te in chu kan thlenga kan lu ta rei thumuang lavin ka ho vele ta a huna liama kumsul availe tareng mai kanau ma mi hne na tang chuan moite in min du thu te chu ka hrenga nupuya nei turin kanau ma mi chuan min nor ti tlat zel ka u tu na chuan a mingin sum lak lu na po I nei ve to a mi te angin kan mamo te kan du apiang te nei thei lo mai la pathian zara kan buai lu tuk to lawang atiniap niapa ni mami adik na chen po om ma na ma se kathin lunga hian midang mangai turin emo ngei zong nei tur poin emo chakna eng ma kanai ri lawani nupui tur phei chu kalangei tu mi alawani kati a ma se kapale ma mi thu soi chuan karil ru alu khop maya achan chu ma mi hian pasal anei anga yanga kapa nen chau kan kho sa thayangem ti te ma mi hian kapa nen min enkol hi ani ber si a in chung khura te in suk ei rel ka soi seng lo ma mi ha zia te ka ngei tu phei chuan ngei tu na akal thui hle mai kan mamak chu athimin a hau tak viau ta hian ka se thin ma se mangai na hi chu ka tir chop thei ani lawa kan dan theila ani hek lo sang tei ka mangaya ka uin ka phal lo ngoya ma se ka chel thei lawa ka pa le ma mi hian moi tei chu mawata nan du ema kanuna le ka thin nunga mangai na a om si lo mangai na hi soifi rual lo mangai na ani miau si a tlai khat chu ka hna thona atanga ka ban ma dewa wangin kan pulal chandama pudamatia an kau mai kan workshop nei tupa nen chuan an in lama kan in zui koya lu tei po adam thavar to a class po apanga ina kal le thei to a an hne na ka tho atang chuan pudamate nen hian kan in nelin kan in po viau maya lu tei nen po ming mala in kawin kan in ko mai viau mai bok chu mitlai po chuan cho ei turin min soma ka ei du lo tak tlata chuan an ngei dan ani lo le mai nge a scooty kalo keng si lo nen lu tei chuan akarin min tha a kan in kan thlen chuan moi tei aleng holam nge a bazar po ka hrelo kan in atanga a chuak nen chuan kan in nang fu ta thut mai ka bia a moi te iwatlai ve ka ti chuan nia nang ni po kha nang chu tha tu I nei bi ka ni mo ati chun zom zata nia hei mana dam lo kha ania lu tei motorina sut kha katiba naka moi tei chuan
ani mo kha awathat mel to ve alo ti ve boka hlu tei chuan nia UOP zara kadam thalu tuk to ti in min lo mela anui deuh hak boka moi tei chuan ani ang hei atlai to sia ka phei ngal mai ange o ati a akal ta ngala lu tei po chu atlai deuh to awangin a in khal ho ve le ngal mai boka cho kan ei khama zana chuan phone a story ka chiar mai maya chuta message ka donga ka bi thuaka moi tei message alo ni a hetiang hian alo inzia ka UOP za po kadon thei lowa mami hne na po kadu zia chahi ka thup zo to lowa isiat thiam thei nan voi tam tak mit mai ka hmu chea ma se nang chuan I heider tlata ni sang tei mun ruak lu khat tur chuan kating lo mani nge UOP hi ala in pe lo zok ti in ka in zot fo thin ma se tu na chuan hei hi ka se thiam ve ta in ka in ria itan hian mei chia katling ve lowa inun kho harna atang po in ka pui thei lo che hlimna ka thlen zo lo che ani ti hi mei che dang bula I hlim em te hian kalo thi kin kalo na ngoi thina ma se tu na chuan ka pek thei lo che hlimna te kha midang hne na tangin I hmu theia UOP itan hian mei chia kan ve thei lo ani po in I thian ni a ikianga om ve chau po ka thlahel em thina sin ni itan thian bak ka tling si lowa aron ti a moi te chu ka kola phone a pick up lo voi thum ka kol na chuan phone chu ala a hello moi te ka ti chuan min chang lo ka biak po in angoi renga a tap ani ti ero ka se thei ithin a urem ni min chang te ka ti a UOP mei chiang hian min en ve ngai lo ti ro ati a ni lawe moi te ente trap to su naktu I manangem in mu ang miang ka ti a angoi renga I theiangem ka ti a UOP naktuk chu ka thei lawang chol a thei lo ati a ole zana ka lo le ngang o I phalem ka ti chuan ka phal lo ngai reng em ni ani trap to su o ka ti a ti in ain su hliam moi te nang le ma mi hi chu katan in lu em a tin a cheu hi ka du ngai lawang chu wangin keima awang chuan trap to su o ka ti a ka ti pal o ma se ka tra to lo nan mangai I nei thu le ngei zong I nei thu min sil ro ti chuan ka trap to lawang ati a ama bok chuan ikianga om hi nuam ka ti a min ti hlim thin lu tu ka sin aron ti a keipo ikianga chuan ka hlima katan I hlut zia ka se thin moi te ka du em chea ma se katan I sang ema ka phu lo em chea chu wangin ka du na chahi soitina ka tin ngai lo moi te ka mangai che ka ti ta a eng line nge kha thu kha ka soi ka se man lo keima awanga atap kha ka ngai ngam lo ani midang tina tu ni hi ka du ngai lo ma se ka ma ka siala wang le keima chia ka in ngei tu awanga me che jai dam le nun tha em atap khan ka thin lung kong khar a hong ani ma na moi te chu alangoi renga moi te iril ru le thin lung ka hmu in ka se thei lo eng tin nge min ngai ti po ka se lo ma se ka mangai che ka ti a ani chuan kalome ti che in min chang thung moi te zanina tan chuan engma seisu min huwa em ithin ka ti rim emo eng po ni se khonga in trap lo la o ka ti a ka thawa moi te in lampanin ka phaya kan in bezela anin ka thlen chuan lo chuak turin ka hrila chuta moi te chuan tuna khonge I om aron ti a inin kota ka ngak che ka lo ti thuaya a lo chuaka ka ma a chuan adinga mak ti mel te ka min enin ti nge atiba nia ya ka pan na ya a ma a ka thing thi a moi te I du chuan min beng la I thin rim ani chuan sithla ang che ma se ka mangai che ka ti a cha o treu chuan thauro ati a ka thawa min kuwa ka o ma abaya ain sut fai ka mangai zia che I hriamo tinge kalaka hlataka I om ati a ka ti pal ikut thi ka vuananga ka thla to ngai lawang che ti in ka kuwa nget sawa
zoite in a khabe a vuanin ka kuaida ka amit a chinga a hmui no taka chuan zoite in ka fopa a rei tial tiala kan du thaw tial tiala ka kuale a moite ka hring nun kong bum bo tak hi ka bana vuanin min zo pui theidawn emni ti in ka zota ani chuan uop itel lo chuan hring nun hi kim lo ma se nang nen chuan eng po to kila ma chhon turin ka in pe renga eng har satna po lo thleng se ikianga chuan ka hlim em em ang ati a zan atlai to awangin in thlel takin kanin thla ka ho kong a chuan mani in kanui ver vera ka hmui chu ka toile zo thin in ka thlenga mut muna chuan ka ngei tu no nowa thla eng po chiai kara thlifi min asam a chem leng velte a hmui no tak ka fo a min fo le du si ngam si lawa ngoi renga in do chunga ka taksa alo huan het saute ka ngei tu a ka then saka ka thodeu haka ngei tu na kom chung zelin zan mu ka ching ta atu khuwa alo vara thinlung hun khat ngei tu na hun khat pu chungin mani na ve ve a kan kala chhun chol lain ka phona soitur kan van dun viau kan ngoi le vung funga kan nuya zana chuan lo leng ro o ati a ole ka mangai che ti in ka ti topa khami zana tang khan khovel hi katan avul thar le ta katani tinin nithar ani zelin ka ria akha to kin message le video moi tak tak te status reel deuh deuh te kanin thon thina kanin video call le reng boka hunaliama october tha kan chuang kai ta reng mai october ni somni pani hi ka mangai le du ber moi tei birthday ani vo in hi october ni somni pakhat ani nge nge present tu te chu kalai ho ngala in ka thlen chuan kanau ma mi chu ruma ka kawa enge ni ka u aron ti thoya hei hi moi dei tan kalaya adu iringem athing ma ma em katia ma mi chuan a pani hian mo ti in thi le jung bun chu ala a amoi lu tu ka u ka thia ni chu alom ngotang awan nei bik e ti in anui deuh ta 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 ti chuan cho kan ei lai chuan ka pa hne na chuan kapa moi te hi enge I hmu dan le mami hian mowata na ot viawa iril ru hriat ve ka du hle mai ka ti a kapa chuan mama chu nu pui nei I du ti na emni ati a ka zak le hnu no dewa a du po ni chuang lawe tun thu thu ta chuan ma se I du thu sam nge nu puya nei la tha ka ti box si a ka ti a kapa chuan ni mi hring hi tu po hian kan mi zia hi kan thup deuh veka then khat sual tak in thup thei tak an om lain then khat chu in thup thiam lem lo an om boka ngei kha kan om lo mai theya kan mo nu bok kha sei la ila khual khuwa mi ani a in she chiang lutuk lo ni in alang in nei ma khan tin apa khi officer ani a kaushana ero ain mang lutuk lo ani ome moi tei ve thung chu apa kaushan upa ani a anu zirtir tu lo khi anin chomna ani maya tin khomuna kan ni a kalau chi ru ve viau thina mi chapo an ni lawa mani in ngai tom tak an ni a in nu masa ai kha chuan a thavia win karing ati a sang te le moi te hi ka khai khin ani lawa mami po pasal nei tur ini a in ngai zong te chu apoimo bera chuan engang chung kuange an ni ti hi hriat chian apoimo hausakna te mel thatna te hi su ula kaushan an naya pathian an tri chuan atok em ani pathian tri tu chung ko te chu chokhon an om ngai lo ei zonna an hui ngil jok thin ati chara ti chuan atu jing khu alo vara moi te chu kol katuma ma se amutui lai ti har ka hlawa message sin birthday chi bai ka buka min lo chang wata kalome du tak aron ti a uop ka chung ten lom sak min tuma zanin chu local nge nge ro ati a te reng mai ani choi tuile ti in kan du tok le tari a zana chuan moi te in ka thlen chuan kong khar bula min lo nga ka kan lu ta birthday present an pe sap sapa zai an playa akup te in an thua ke ni po chu kan thu du na then khatin an lo chi bai le thin boka
atlai deuh ta tia chuan cake a zeia anu le apa abara a u naute abar boka an chung kwa ni lawa chuan a hmas sebera min bara kalom hle mai cake abar zo kan dar hma si chuan moi te chu kapan hnaya a hma a ka thing thi a moi te min nei du angem ti in ka zung bun chu ka phor chuaka akut pahnih chuan aka a hupa a hoi kuala a thian te chuan kut an lo beng dur boka hetia ka ti ngam chan hi anu le pa ten kan in ngei zon na hi min thiat pui to awanga ti ngam kani moi te chuan anu le pa lam chu a hoya min lo en le in alu abu ngat ta loma wangin abianga mit tui aluang nge bok akut min lo pe a zungbun chu ka bun tir ta nu le pa hriat puina in ngai zong le in hual kan ni boka chung te hriat lawa ngai zong nei ngot ai chuan anuam dang dai viau mai hun aliama in nei lamte kan soi chawa ti chuan palai te kan tir ve ta a hun te le ni tur te chu ruat felin in nei chia chu kan mabak ta ka thian pa te apo in min lom pui khop mai ani chang ani lo hlu tei po in min lom pui thu a sei ve mol bok hlu tei chuan moi te mo kor ho na tur ka hria a an mo kor a moin a changkang boka ka hovin kan kalanga thian kan ni angin mo kor ho man chu min tum tir ve ro u ati a ti chuan mo kor ho turin kan chuaka moi te le hlu te chu anin po in anin ko ngoi em to mai moi te chu mo kor ha in alo chuaka ava in me te lul em ka en vonga tik tak chuan ka phu lo ngoin ka hria a mela tha ti chu ka hria in ka mu fo to a tuna athuam in bel zet jong a in me zia le a that zia hi ka soi chuak thiam lo hial zok ani van chung nula te an soi la sinula te hi moi te ai hian an thabi kin ka ring lo hial ani ka en reng lai chuan hlu te chuan khatia en reng lo khan i ngei dan te soi ve ta che ichil te kha afarange ti in min lo nui chiama chuta har chuak zokin anal lutuk ka ti thei sha mani atuk mai chu kanin nei ni ani to awangin kanu thlan katlo a thana chuan thu in kanu thlan lung chu ka vuana kanu pui nei masak khan ilom zia kha kalamit thareng thina sin kanu naktu khian nu pui mel tha le fel tak ma mi le kapa po in mowata na andu thu sa ngei chu nupuya kanei do na sin kanu itharau talin min lo tel puila kanu pui hi min lom sak ve ro o ti in mitui tla zoi chungin kaphun mola atuk alo thlen chuan ko chan le pathian hriat puina in ka hmangai le du ber moi te nen chuan kanin nei ta hun aliam ve zela ni khat chu ka hna tho na hmuna na ka tho mol lai chuan ka phone alo ri rala ka phone ka han ena mami alo ni a oh hello mami enge ni ta ka ti chuan ka moi te hi kalu a hei ati a chaw dewa damdo in kan kal o alo ti a ka ngai tu ana kanu kha alo lang ngal vata kan pu ka bia ti chuan lau thong takin damdo in lampan chuan ka kal ngal ta vata mami chuan an omna phone in min lo hrin lok to awangin ka va thleng chu pona thu thlenga chuan mami chu alo thu a khonge yu moi te chu ka ti a doctorin na en mek ati a ti chuan kong khar bula chuan ka vei chen mai doctor alo chuaka kapu damlo kha enge adin hun ti in ka lo zot thuaya doctor chuan lo thon tur eng ma om love tuna chuan pa in ve don ta innu hian naw apaya a chaw de awangin alu a hayani ati a kavalom te lul doctor ne na lu kadila katlan lut ngala kanu pui chu khuma alo mu a thisen cho an lo khaya abula chuan rang taka thungal vatin i tha em ka boite ti in alu a kazuta ani chuan ati no na pa abianga ka fo pa apum chu kazuta ka fo sakboka achala chuan fop chho zelin moite kalome ti in ka ku a
tlai lama motorin kan ho nga la enge i ei chak enge kalayang katia ani chuan engma ei chak po ka nei lo atia motor atanga chukin nau pai ta na thatura karin ang ei tur le thei chi sang sang te chu kalai trewa in kan thleng ta motor atang chuan in chhunga ka chawi lu ta ani chuan in om ka pum po ala puar lo hi ka kal thei ti in chuk angen thunga in chung kan lu ta kapa note kan nei ve don to asin apu ti tu din nei to don ti in kapa chu ka hrila kapa po alom kher mai kapa chuan avalom om ve mami chu ti chu I u hi I duat viau angai don ani hi o ati mami chuan ui in duat bik pasal neya nau pai ve vat tur ani hi ti in mami le moi te chu an noi dun iara he mitlai zet thi jong ka hlim na hian van khi atong ni berin ka sia avoi khat nan no te pa kani to don ania ti chuan atuk alo ni kahna kakala darkar tinin kanu pui chu kabia enge I an ti in chanchin ka jot deuh renga kan in bejawa vo in chu kan dor kan thol ni tak ani khoi tur ka nei lo nen in chung zola ka chawa tlai ni tlatur chu ka thira ka hun kal to te ka chui kira sang te nen kan in ton dan te kan in neya aizola kan om thak dan te min ui re san tak se dan te anu moi te nen kan in ton dan te sang te nen khan in nei lo ta ila aizola ka om lawanga tuna kan ha tho te hi ka mu om si lawa tin min phat san lo ta se tuna kan upui du tak moi te po hi ka tong lawanga fa po kan nei om si lo ti in ka ngai tu azui vonga kan chunga khuanu ro rel hi achang chuan pomthia maharin lungoi har thin ma se engkim hi kan thatna tura kan ta na khuanu ruat alo ni ke ngei po ka hun ton zong kha a hun lain pomthiam har hle ma se ka thatna tur zo ka katana khuanu ruat alo ni ato ta ole he thon thu phal taka min siar tir tu dua chen shrang new ngar chip chunga thinlung takin lom thu ka soya he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai takamin lo subscribe sak turin ka ngen chea tin like le comment te min lo pek saka a link share dar konga te thei to pa tan min lo lak pui turin in khongai na karon ngen mol ani kalome